mai kala chu mi thatak hlim reng mai le englai po a thalam soi thei reng mi ania engtin nga thei bik tia mi tenan zo chuan duhthlan tur pahnih ka neya ka thlan zawk chuan thil tha min thlen thin ti in a chang mai thin a hnuaiah hnathawk ta chuan van duai na lo tok ta se mai kala chuan a thalam thil zawk turin a hrilh bawk thin mai kala thil thlir dan chu hria chian ka chak ta hle mai a ni khat chu a hnenah vakalin engtik lai mai po hian a thalam pang hi i thlir thei reng bika ka ri thiam thei lo engtin nge thei bik le ti in ka zota a heti hian min changa riêng ka thaw vel a hian hi keima le keima ka in hrilh thin vena hian duhthlan tur pahnih nei pakhat chu a thalam ngai tua pakhat le chu a chelam ngai tua ti chu a thalam chu ka thlang zawk thina chu ti chung po chuan thil thalo a lo thleng fo thin chu ta po chuan thlan tur pahnih ka le nei chawa chu har sano thleng chu ka lo sapui ruah do top don nge chu ta tanga zir tur om te chu ka lo zir chuak zawkang chu ta zir tu ni chu ka thlang le zawk thina mi te hi ka bula ron kalin an phun no ne thu te hi ka hre fo mai chu huna po chuan duhthlan tur pahnih a om le a chung an phun no ne thu te chu ka lo pom sak mai don nge a thalam ka lo ko mu zawk don ti chu duhthlan tur pahnih na a thalam chu ka lo ko mu zawk ta thin ani chu ta kai chuan thil ol sam tak zong ani don lo chu ka lo tim mai a mai kala chuan a ol sam hle zawk a sin a ti than mai nun hi duhthlan na in ngat veka du lo than mai kha ani e ti in a soi ta mai a tu soi ta chuan min hne hle mai chu ta ani chu ka kal san ta a mai kala nen chuan kan in kha ta hle mai ma se duhthlan tur kan na aron kala piangin ani chu ka hre chuak fo thin kum tamaliam hnuwa tum khat chu mai kala chuan accident atok te ka hre thut mai a ana tho na mun communication tower fit som ruk vel zeta sang atang chuan atatha hi alo ni a anung zanga chuan rota in thil tang ruah mai daka som pare chung zat mai zai ani hnu kar engemaw za chung ICU a om hnu in damdawi in atang chuan a chuak ve ta a accident ato atanga tharuk hnuah chuan ka vakan ve a ama chuan lungai na va hmu ngal kan tum ngota ma se ka fel chiang hle lung oi na ka mu zawk ta tlat mai engtin nge heng kara po hian i lung oi tlat thei le tia ka zo chuan duhthlan tur pahnih ka nei lom ka thlan zawk chuan thil tha min thlen ani hi ti in min chang et mai min thuina ser te hi hmu du em atia ka hmu du lem lo ma se accident a thlen lai a ril ro om dan chu ka hre chak hlap mai ka zota a ka ril ruar on lang ma saber chu ka fa anu pum chunga om mek lo piam mai tur chu ani chu tia ka ngai tu mek lai chuan le a hian ken ngat ta chor mai a chu ta chuan duhthlan tur pahnih ka nei thin ti kha ka hreng mai nun ka thlang theia thi ka thlang thei bok ati a ke chuan hlona emo i nei ve bok em i chi le thrian i hlo vek lovamo ka lo ti a chu ta a soi chun zom zela min en kol tu te hi an fel hle mai ka that le mai tur thu min hril cham chi a ma se emergency room a min non lu laia doctor le nurse te mel om dan erawh ka chu ka thiam ngal mai a ka hlau thawng ve tak zet ani an me ta tang chuan mi thi mai ani to e ti chu ka mu theia engemaw tak chu ka ti angai ani chu ta kai chuan engei ti tak ka lo ti vata mai kala chuan nurse min hrol pui mai chuan thil huat ka nei le nei lo chu ring mang kheng hian min zota neye ti in ka lo changa doctor le nurse ten ka thu soi zom tu chu lo ngai chang thapin an thil ti lai chu an chawl thup mai chu ta thok ka han la a ele lei hip na ka han ti zat chu an nui zo ta vek mai nun ka thlang zawk ti thu kan hrilh zom ngala ka thi tak mai lo awangin operation chu an ti zom ta zela mai kala chu adam tavar mai doctor ta thiam na chu ka fak hle ani mai kala thil thlir dan po chu ka fak hle mai chumi awang chuan adam ani si a mai kala hne na tang chuan ni tin mai hian nung turin duhthlan tur kan nei ani ti chu ka zir chuak chiang hle mai kan thlir dan hi kan engkim hril tu alo ni si a